ton tuma kan case en ho tor hi case makle dangdai takani a abula tang atop thlengin min lo ngai thlak sak le chhodon ya kumsang ni pathum april ni som pasari zana khan Brockton Plymouth County Massachusetts United States a chuan chung ko pakhat in lo lai chu nasataka ron kangin he kang merap thlak tak thlenga wang hian Asian American chung ko pakhat chu dam chunga tan anin chen pha hiala chutakara he kang mei de chuak tu hian he ina cheng ve nge an fanu Francis Choy chu dam chunga lungina tang tur le parol po a chwa phal saklo turin ko chuan a chung thu arel sak boka he hi achan chu Francis chuan a hring tu nu le pa te nge chu a hal hlum wang alo ni ma se he case stop na tur hin lovin a bul chan na tur chaw ni a chumi wan chuan irin lo lam dein he case sian a hruai mai the chia engwanga he kang mai hi chuak ngi ani ti le eng thil te nge thleng I han thlir zel don ti ang kang mai ti chuak tuwa puna awangin Francis chuan kumkwa lai mai lung ina chuan a hun hmanga tum engemaw zat kot nena chuan a chung thu chu ngai to thale sham turin appeal ti a theluta ma se abi se angin ko chuan appeal chu an pom sak ngai mi lo amai ro chu beidong lawa Francis in lung in atang pa theipa to pa kot anorna awang hian hun rei tak lung in atan to nuwa chuan zalen na chu a mu ve thei ta hlo maya hetia Francis in lung in a chwa san lai hian kumsom thum ral kai to in kumsom pasari ani lai khan lung in atanga a that lai hun kumchan visit chu lung in a hian sheom tak hian alo mang to alo ni kan soilan tak Francis ti chung kwa hi Asian American ni in pa ber hi jimin joya kumsom rok palimi ni in Hong Kong mi le sa ni a no ber hi eni ni in kumsom nga pathum mi ani thung te chon jimi li ani ti hian fano dom tak mai ni in a ming chu kan soitak Francis Choye heti laya kumsom pasare upa khani a heba ka hian an tupa keneta kumsom perok mi chu an bula hian a ching ve bok ani engwanga an fano le an tupa kum chu in thlau lo nge ani ti zona alo mai theya US a jimi a pe ma hian Hong Kong a no pui lo nei to in anu pui nen chuan fapa an neya chuta a fapa chuan fa nei bel in chu chu kan soita keneta hi alo ni te chuan kumsang ni kum khan ban doi thlak tak mai in Hong Kong a cheng jimi fapa keneta pa ni bok chu boral thutin hemi awang hian jimi chuan atupa chu an kyang cheng turin US a chuan a hroi ve ta a amai ro chu atira kan soita kang khan hetia chung kwa hlim taka an om lai hian inrin lok ngai na om mia lovin an chena chu April ni som pasari jinglam darli le min som na bor bela chuan Francis ye tui taka amu helai chu anu eni mang ang thabar auri chuan aron ti har cheng hle maya chuta engwanga anu chu lau em ema au chel chu nge ani ti a chen ma chuan arum lu dona me al chu munghalin reilaute a pin dan po chu me khu chuan aron tom chok ngal veka heti lai hian 911 kola chan puina ngen turin emo me khulaka a him theina le kang me chok mek chu akal san theina na atuk ver hon po chu aril wa chon omman lavin aham hai hle maya ril rufim po pu theilo chon a pin dan chho san tur po hian a chhona lai tura chuan me chu al na sa to ema wangin a om ngai chuan om to pa ma se chuti lai mekin veng chunga kang me a chhuak ani ti mi puitina an shat vele Brockton Fire Department lam chu lo kovin kang me chuak ni mit tur hian jimi te chung ko chena chu an ron pan ngala hetia an ron thlen vele hian an theyang angin kang me chelna chu thok ngalin in chung omek te po chu man mo taka chan chok tur chon an che zui ngal boka heta hian chong ni na kenita le Francis omjo him taka chan chwani in master bedroom omek jimi le eni te chan chok tur chon an be vele a amai ro chu mei al chu an satman em awangin an do angarang po in jimi le eni chu an chan chuak thei tlat lo khoilai mai po chu la khopa akan na satman awangin kang theltu te tan po chuan chet lak chu a har hle maya heti lai me khian police te po chu jimi te chen hmuna chuan ron thlengin kang me chu tepal thil thoni lawa ro man lok na awanga kang me chuak ani rina chu police chuan an lo nei lian hle maya a chan chu jimi te kong kalu dona kang me theltu ten gasoline bur an mu awang tile
soda burlian tak mai pahnih an hmuh wangte alo ni hei baka hian pawlna matanga kangmei na ati chhiat ti lo chu kangmei ti chuak tu lona hnu ma om ang engma an hmulo baka karen kal sual theina tur om ang po chu an hmulo awang chuan ti pal thil thuwa kangmei chuak ni lovin ruwa man lok na ngeya ti chho jok ani theina chu an ring jok ta hle ani ti chuan police chu kangmei tuarte pahni kenita le Francis te an hroina damdoina chuan thu zo tora vakal ngalin eni le jimmy chu meikhu an hit na sat dewa wangle an taksa akan chiat nol manawang khan an nuna hlutak chu doctor te chuan theitop chhoma sila an chan man talawa heti lai hian an fanu Francis le an tupa kenita te ro hliam na tak nei lem lovin an din nun chu ngai to om khop ani lo thung ti chuan police chuan kenita le Francis te chu amal ve a zona zotin an pahnih chuan chhana in ang ve in police te zona engwanga kangmei chuak nge ani an hriat lo thu chu an lo sei ve a hei baka hian hemini vek tlai lamdar nga vela police chuan Francis chu zona zo chhun som le in Francis chuan police zona chu a chhang mo mal thei tlat lo maya heta zona an zona hian Francis chuan an ina ho adu to thu so in police nena chuan an ina hroi ho sham tur chuan angin lomloma ma se police lam chuan an in chu hona tlak ani to lo thuwa chang le in chu chuan Francis ril ro chu atina ta hle maya ti chuan hemi hnu lok hian forensic team lam chuan kangmei chho alaya Francis le keneta te korhak chu endik le in Francis ke kora chuan police te uisa thiamin gasoline rim a chui rim nge mai chu Francis ke kora chuan alo nam reng maya chumi wang chuan police chuan kangmei ti chuak tu khan Francis nge ani rina chu an nei lian ta hle maya hei baka hian keneta khom hnoya le khaphek pahnia thu in sia ka wangin keneta po kha kangmei ti chuak thei tu tho ani the dan tur chu an hmu ve le a hele kha hian kangmei ti chwa dan te kangmei la ka tanga tlan chhia dan te chu amal te a lo in ziakin ko ziak zirmi te chuan le kha a thu ziak chu keneta ko ziak nge ani thu chu an no sei ve mek boka tin keneta pindan an indik na hian in shuk na puan in hlom chu police chuan hmu in chu pindan chunga meikhu alu theilo na tura kong ka hnoi ti phuina ninge in a hriat ta boka hemi wang hian keneta po chu kangmei ti chuak thei tu tho ani awangin thil thlenga chuan an ring hnel vele ta bok ani ti chuan police chuan Francis chan chuak tu kang thel tu te chu zona zot vele in anni chuan Francis an chan chwa don khan kangmei kara po Francis mela chuan hlauna hmu tur awm lo thole a thlamwan hmel zia ti baka a chen puite aya a bongrwa ada poimo zok thu te chu an soya chu mai baka Francis mela hian anole apale an in a chan awanga riru ha mel emo lungai mel emo motor chu a ommi lawa te chuan hemini vek zandar sari le min somni panga police chuan keneta le Francis te chu thu zo fia turin police station a chuan an hroili a chuta chuan police chuan Francis chu ake kora gasoline rim anam chung chang chu soin Francis chuan engwanga ake kora chuan gasoline rim chu namni ani ti chu a hriat lo thu soya an basementa akalna emo a thenti in vela a lena lama akaya ni arin thote a soiboka heti lai me khian hetia Francis a shana zona an zola hian keneta po chu zona zo ve alo ni mek boka ma se keneta chuan engwanga an in chu kange ani a hriat lo thu tile rin hlel po ani lo thu a soitlat maya amairo chu police ten a khum hnoya le khaziak an hmu thu an soirol che chuan keneta mela chuan chi ai mel chu hmu mai thei rol ani talo te chuan police hena chuan keneta chuan ti hian a soita ani angai to na chuan tu emo pakhat a hming blackman ati mai chuan ziak tura ati thule a thu anga au mai thu te a soya ma se police te ro chuan chu thu chu rin harsa an ti in keneta chuan do chiang takin a soi ni ti chu an hretlat thunga te chuan darkar chuang fe police ten keneta zona an zo hnuwa thon thu dang chu ron soile in keneta chuan kangmei ti chhuak tu chu Francis nge ani thu chu a soile a heta hian thot khomna pindan lama Francis thom chuan aron ti har thole enge ati en tura a pindan chu a cho san thu soin
chuti lai tak chuan an basement atang chuan Francis chu aron chuak thuta chumi hnuwa gas omna chu akuta ron kengin gas chu anin chhmun sang-sanga chuan a thedara chuta Francis chuan ama alo enjeng lai chu ron hmuin abula chuan anu le apati insurance alak thei huna dollar singkhat apek be tur thu aron shilni na soya te chuan Francis che dan ni atong kama bang chuan a hlaulu tuk chu a room lama let le vatin a in kal hnan zui dan te chu police hna chuan thudik tak angin a soi mi a hei mai ba ka hetianga Francis chet na chan po hi Jimmy ale eni in abial pa andu puilo awang le voitam tak chen tura an bo wang ani thu chu soile in keneta tho soyo wang hian nu chui tu te mi chu Francis laka chuan a fulo thei dalawa amai ro chu police am chuan keneta po in dot a soi thei thauti an she da wangin uluk le zo zo ka nu chui na kalpui tur chuan anin siam rim le ta a nima sila heti lai me khian Francis chuan an puna song song chu lo pom lovin keneta tho soi chu rin sak lo sham tur chuan angen mon mula ma se police chuan thudik soili tir an tuma wangin Francis chu na sa tak taka wawin chu chuan Francis chu om ngai na a shia tir lo mai ni lovin ama chu a boy noi ba ka rel rofim po apu thelawa chu mai ba ka nu chui tu te chongkam deng khong tak tak te awang chuan a thiam thu soi tur po hian chakna ani to lawa chumi awang chuan darkar thum lai chu do pani hnuwa Francis chuan nu chui tu te ma chuan kang mai chhuana chuan angel ngei thu chu a soi da top alo ni heta hian a thin jim nu tuk chu in sum zo lovin chongkam chetak tak mang hian nu chui tu te chu an khum zuya te chuan law enforcement te chuan media ti hriat lovin Francis chu jela an khung leilok tak mia mai te chuan atuka Plymouth County District Attorney Officer Prosecutor Karen O'Sullivan le John Bradley te chuan Kenita le Francis te chungthu chu ngai to in first degree murder case de kang mai an ti chu awang khan thiam lo an chantir ta boka ma se ko ta chuan an chungthu chu ngai to thatle turin voi tam tak apil an thelu ta ani le chuan January ni somni pali kum sang ni pariat lo ni in kang mai chu atanga kumnga na alo ni tareng maya Francis chu avoi khatna atan achungthu ngai to thaturin ko ta chuan chel nei ni in ni sari lai mai ko chuan Francis thole hla chu ngai to hauna anneya ma se thutluk na anna siam lok thelo awang chuan chel chu cholei lok ri tora thu chwa semin Francis po chuan a chel dot le tur nga khian jela chuan a hun a mang le ta a heti lai me khian kini ta po kha aloyar chuan a thlawang a hauhuain kang me chuaka kini ta innam hnoi lo zia a soina te chu jiuri te chuan an ngei to zuya heta hian kenita chu kang me chuaka innam hnoi ni nei lo nia an hriat nuwa chho zalen anita ani te chuan Francis ero chu child voi khat ani na atanga kumngat nu January thla kum sang ni som pakhata khan avoi ni na tan child chu an nei le a heta hian kenita po hi inlan be bokin Francis chu kang me ti chuak to ani tho chu ko ta chuan a sui le a chuba ka akhum noya kang me ti chwadan to le kha a en ziak po kha Francis in ati tir ani thole engkim chu Francis ro man ang vek ani tho chu asoi le tatlat mai tin basement na Francis chuan gas bottle alak tir thu kha asoi boka te chuan ngun takin thil thlen dan chu ko chuan angai to ba ka jiuri te chuan thutluk na po chu an na siam thei ta mai lawa heti mek lai hian achung thu an ngei to na lama Francis chuan lung ina hian akum riat na amang teu to hle aloni ma se February ni somni panga kumsang ni som pakhata Francis chu bela chhuatir ni in me ni kumsang ni som pakhata khan avoi thumna tan chel chu an nei le a ma se heti hunnai hian kenet ero chuan US chu lo chhosanin Hong Kong a local dei ani oma amai ro chu forensic expert ten nu chuina chu an na kalpui me kawang khan kot po hian an thu chu an na zel fel thei mai lawa amai ro chu kar ni lai mai kotina Francis chung thu an ngei to hnu chuan Francis chu kang mai ti chuak to ani ngei thina a ko ve ka wangin he khi sa hian Francis chu tumreng wanga tol thatu ale kang mai ti chuak tu a chuan puthluk ni in thiam lo an chantir ta a heta hian dam chunga lungina tang tur le
parol poa chua phalsak ani don lo thu chu ko chuan thutlukna a siam sakta ani nima sila Francis chuan Supreme Judicial Court a appeal chu thelut li in kenita chu thil tihsual tu dik tak ani zok thu chu a soi ve ta mi a hemi atanga kumthum hnu kumsak ni som panga khan attorney John J. Bartra chuan Francis case chu ngai to thali in azir chang ta a chuta chuan rin hlel ani dan ti le fin fiana sang te ba ka thil thlen dan de chu rem khomin Francis chu thil tihsual tu a chuan a ring thei ta tlat lo maya chu mai ba ka police te nu chui to dan song te chu olok taka chuilit le vekin chuta chuan thil fel tok lo a om nia sha in anaw te nian chuan thil thlen dan chu atir te atangin anzir chiang le ta veka te chuan nu chuina kalpui ani tak tak la ya prosecutor patni te email atang chuan thil dik lo om nge ni ti chu rin hel rol lovin an hre chuak tlat mai Francis chu thiam lo chantir nge ani thena na bitum bik ani dan song chu prosecutor te email atang chuan chiang taka hmu thei ani a heba ka hian kenita chu anskula drugs lo tor thin tu ni in chu jimmy le eni ti khan asatakin an hau thina chu mai ba ka kenita chuan eni tle ro te chu lo ru chok thinin an chung kwa chu a chok boy hle thin ani ti te chu an sheta a amai ro chu heng song te hi a hun lai khan prosecutor te chuan shibek ma sila court ma khan an pholang du lo alo ni heba ka hian prosecutor le law enforcement te email atang chuan an tang don ti sha theina tur hian chal nei ani la ya judgin law enforcement zona azoa a chan dan tur an ro man dan song po kha mu thei ani a chu mai ni lo fin fiana engmo zat nu chuina na tangkai mmc de chu prosecutor te le law enforcement te tang kophian an lo te che ani ti chu Highland ani le tabok ani chu mai ba ka law enforcement lamina gasoline ne na Francis an me bel tum tlat na po kha po na dik lo vek ni in a kor hak en dik ani lai khan kenita kor hak ero kha chu en dik sakwe ani lawa ma se trail nei ani lai khan kenita kora engri ma akai ve lo thu hi an soi thung te chon kenita thian pakhat chu ron tong chhuak le in kang mai ti chhuak to chu kenita nge ani thole gasoline po kha dora alengi tho ashiat pui tho te soin katia USA apu jimian a shwai changa anu in poisa athon chin song atop ta ka wanga asum nei lo chuan apili apu huatna atu pha tho te ba ka apili apu chu a tha chak tho a chen ti bula hian eni ta hian alo sejing to chin hle alo ni heng ba ka hian law enforcement lamin a hun lai khan tu she tu te ka hi ti luina manga an hu be sakawangin thudik an au chho puingam lo ani ti in kenita che dan shet pui tu te hian an sei boka te chuan march ha kumsang ni somnia khan ko chuan Francis chung tho chu ngai to thalin kumsang ni pathum april ni som pasaria kangme chuaka khan in nam noina ani lo thole jimmy ali eni thina khan atel lo thu chu just chuan soya he mai ba ka kumsom pasari lai achunga an thutlok ma sema wang chuan just chuan Francis chu ngai dam dil bokin prosecutor le law enforcement te thu chwa dik lo takawanga a thatlai zong a thiam lo na po ni lawa lung ina aw ma wang khan thupa a choi da bok ani amai ro chu khatia kumsom pasari zet lung ina Francis in hun a man nai khan a hring nun chu haudewa a man lo na atan Metropolitan Boston University College a Bachelor of Art in Sociology chu zir chhuakin hei mai ba ka hian cosmetology po kha azir taboka tin kumnga lai ui khoi fin na chuan thokbokin april ni som pasari kumsa ni somnia khan bela chhuatir le anita ani te chuan kumsom thum pali atlin kum hemi kum vek september ni somni pakwa a choi chung ko chen in kang wangle jimmy le eni thina chungchanga khan ko chuan Francis laka chuan thiam lo na motalavin dam chunga zalen turle hun hlimom tak mang tur chuan du sakna a hlan takngala te chuan Francis chu kumsom pasari lai lung ina ro rel na dik lo takawanga awm hnuah chuan a zalen theita aloni heta hian ama puitu a attorney John chunga chuan Francis chu alom hle maya adikna chanbo hmu po enrin to lo hnuwa hiama chantak dan te chu momang angmai ati zia thotile
ama thlop la to te chunga chuan alom tho po asain sa hle ani April ni som pasari kumsang ni pathuma choi chung ko chena kang ta le mi pahni nun na hlutak mai chan phana hi alung chhia thlak le maya chutakara he poi khoina in hnam hnaina nei mi alovina atorna te hi he case tilung chhia thlak bel to chu ani nge yang ka kang me chwa chan kha kinitarwa manna nge kha ani angem achunga dan angin hmala don se anila US chwa sanin Hong Kong lama apem dei to boxinin he case heti hian atop mai don ni in alangta ani ole ngai thlato du takte he case atanga kanjir chho alang sar tak mai chu thil reng renga thudik chu lang chhuak bek lo ma sela phumbo the ani lo zia tile thudik lo zia kanjir chho nge erin oma khadi song kha poi sei lovin thunei tu te chet polona awanga kumsom pasari zet sheom taka lungina hun ahman dan chanchin kan ngai thlak the chu alo ni leta a in ngai dan te comment section lama ilo sei vele cheu donia